Pathian thu thiang hlim ilo ngai thlangu Samuel le khabu pahni na bung som parukatanga bung som ni zovin Samuel le khabu pahni na bung som parukna Davida le Ziba tin Davida chuan tlang chip lon chuana apel hlek nu chuan ngai te Mephibosheth ha chia lo Ziba chuan alo muaka sabeng tung pahni athuama chang tlang zani le grep phoro bor za le nipui thei za le wine peng khat aphur tira tin lal chuan Ziba nena chuan heng hi eng ti zia nge ni atia tin Ziba chuan sabeng tung te hi lal chung te chuan nan anianga chang le nipui thei te hi tlangwal te yatan anianga wine hi chu thale ra chawa piang te inatan aniang atia tin lal chuan ani le khoya nge ipu fapa chu atia tin Ziba chuan lal nena ngai te Jerusalema aum voina hian Israel ho te chuan kaparam mi pele don ati nge sin atia tin lal chuan Ziba nena chuan ngoi te Mephibosheth ha thil nei zong zong chu ita vekanita atia tin Ziba chuan chibai kabuk tak zet cheni olal pa kapu imit tlun zel katumange atia Davida le Simeya tin lal Davidan Bahurim athlen chuan ngaite sola chung te jingami gera fapa aming Simeya alo chuaka an chelo chung zelin alo chuaka Davida chu lungin adenga lal Davida chialo zong zong te po tin mipui zong zong te le sipai huai sen zong zong te chu ading lama le avei lama an oma tin Simeya chuan an chelo chungin heti hian atia kalbo dai ro nang thisen chua mang le belia la mi hringpa aro rel ai irel tak sola chung te thisen chu lalpan ichunga aron le tir ta a tin lalpa chuan ram chu ifapa Absaloma apeta tin ngaite thisen chua mangmi inia wangin nangma poi in khoi chok pani atia chudi chuan Zerui fapa Abisai chuan lal nena inga tinge he ui thisen hian lalpa kapu chu an chialo mai alu kawatan te mayango atia tin lal chuan nangni Zerui fapa teu nangni hian milo hriat saktur engeom lalpan anena Davida an chialo ro ati si chuan lo mayang miang inga tinge hetia ngai ti tuin nge tite lulang atia tin Davida chuan Abisaya le achialo zong te nena chuan ngai teu kafapa karilara nge chuan mitha tum mania he Benjamin mi hian avatum na sale zual donem engma tisula an chia chulo mai ro se lalpa ti tu rani sia lalpa chuan ka hriom zia hi aron muang lalpa chuan voina an chemilo hi athalamin mirul le mai po ani theye atia chuti chuan Davida le mi te chu konga chuan an kal zela tin Simeya chu an ral tlang panga chuan akal zela akalpa chuan an chia alo zela lungtein adenga vaivutein athea tin lal le anena mi zong te chuan chau takin ai fim an thlenga ti chuan chuta chuan an chol ha dama Jerusalem khuwa Absalom alut tin Absalom le mipui zong Israel mi te chu Jerusalem an kala tin anena Ahithofela po atela tin heti hini a akmi Husaya Davida thian chuan Absalom nena thlenin Absalom nena pathianin lalber humhim rose pathianin lalber humhim rose atia tin Absalom chuan Husaya nena hetiang hi animo I thian I khongai dan chu inga tinge thian ne na ikal lo atia
tin Husaya chuan Absalom nena kakal lawang lalpa le heng mi puite le Israel mi zongin an thana thu in ka omanga a nena kom zo kang tin tu rong nge ka bolang afa pa ma rong ka bol tur ni lom ni ipa ma rong ka bolang khan i ma ka bolang atia chudi chuan Absalom chuan Ahithophela nena engtin nge kan tiang ingai dan soite khai atia tin Ahithophela chuan Absalom nena ipa mei in nga ka ada te nena valudro tin Israel mi zongin ipa in alung ten che tian lo hrianga ti chuan ilama tang te zong kut chu achak don nia tia chudi chuan in chunga Absalom tan puan in anjara ti chuan Israel mi te zong mit muwa apa mei te nena chuan aluta chung laya rem aruat Ahithophela rem ruat te chu pathian thu angangai ani thina chutiang bok chuan Ahithophelan Davida le Absaloma rem aruat pui zong te chu ngai ani thin Samuel le khabu panina bungsom pasarina Husayan Absaloma thu waron tin chung lo po chu Absaloma nena Ahithophela chuan mi sing khat le sang ni ka thlang chhuwa ka nga tin zanina hian Davida umin ka thogange a chau lai le a chak lo lai tak ka vanang chinganga ka vati hlawange ti chuan a hne mi zong chu an tlan bawanga ti chuan lal chau chu ka vathat mayange tin mi pui te chu i hne na karon ruai kir vekang i mi zona ti lo mi zong an lo kir chuan mi zong in remin an omang atia ti chuan chu mi thu chuan Absalom ale Israel upa ho zong te chu atilom ta hlea chudi chuan Absalom chuan akmi Husaya chu kove phot ula asoi vedan ilo ngai thatengu atia tin Husayan Absalom nen lo thlen chuan Absalom chuan Ahithophela chuan hetiang hian asoyang hian kan ti donem niang ti don lovila nangin hansoi ve te khai tin alo bia tin Husaya chuan Absalom nena tun truma Ahithophela rem ruathi athalovani atia tin Husaya chuan ipa le mi te chu i hria sipai huai tak mikol sen tak phula savom anolak sak ang mai ania tin ipa chu indomi ania mi puizi nga arya kher lovang ngai te tuna po khoi lai khuar khuruma emo khoi muna emo abiru rengang tin heti hinianga anin be tira mi then khat an tluk nual chuan a hria piangin Absalom azui tu te chu an that chiam mai an timmayanga ti chuan mi huai sen tak sakei bak nei ril ru ang pumi meu po alo zam hle anga Israel mi zong la chuan ipa chu sipai huai tak ani le a hne na mi om te chu mi huai sen tak an ni an hrevek sia kerem ruat vedan chuan Israel mi te zong chu dan na tangin Beersheba thleng rokin tuifin riata triau zat zetin i hnena lo khom vekila tin indona chuan nangma meu kalvela chuti chuan khoi hmuna po kanton funa pianga leya dai tla ang main kan bonga tin ama le a hnena mi om zong te chu pakhat ma kan zualowang chu lova po khuwa alu chuan Israel mi zong hruizen kengin chu mi khuwa chuan kan vakalanga lung te takte po om haulo khopin luya kan nuk thavekang atile ngal boka ti chuan Absalom ale Israel mi zong te chuan ak mi Husaya rem ruat chu Ahithophela rem ruat ai chuna thazok antia lalpa chuan Ahithophela rem ruat thatak chu let thaturin alo ruat to re ngani Davidan alo hria atlan bo chudi chuan Husaya chuan puithiam zadokale abia thara hnena chutiang khatiang chuan
Ahitophela chuan Absalom ale Israel upate rem aruat saka tin kein chutiang khatiang chuan rem karuata chu wangin zanin chu thalera lui kaya te riak tolovin kan nge ro chutilo chuan lal le hnen omzong zong te chu antiboral vek dange tin Davida hriatir thuai ro khai atia Jonathan ale Ahima za chu Enrogela an oma boinu pakhat hian anni chu avarhil thina tin anni chuan lal Davida chu anvarhil le chhong thina khopuyan lut chu tu ma mu lo tur ania nima sela no pangin lo muwa Absaloma arila ti chuan an pahnin an tlan bo ta thuaya bahuri ma mi pakhat atuala tui chun chua nei ina an vakala tui chun chua chuan an lut ta a tin mei chen tui chun chua chin nain a china achunga chuan bu aphawa tu ma hriat thei anilo tin Absalom chia hlo te chu ina mei chhne na chuan an vakala Ahima zale Jonathan te kha khoya nge antia tin mei chia chuan hne na lui an kan tong alotia tin an vazonga an mulava Jerusalema an kir le ta a tin heti hinia an kalliam nu chuan tui chun chua ata chu an lo chuaka lal Davida chu an varhila Davida hne na chuan chuak ula lui chu kan thuai ro hetiang hian Ahitophela chuan a phiar chewani antia chude chuan Davida le hne na mi omzong zong chu an chuaka Jordan lui an kana khua alo war chuan pakhat ma Jordan lui kan lo anom lo tin Ahitophelan aremruat ang chu an zom lo tia hriatin asabeng tung chu athuama achuaka akholama hoa achung te khosak dan tur aruat sak diama ain ok hlum ta a ti chuan athia apa thlana an phum ta a chuti chuan Davida chuan Mahanaim avathlenga tin Absalom chuan anhena Israel mi zong tenen Jordan lui an kana tin Absalom chuan Joaba aya Amasa chu sipai te hotua ada Amasa chu mi pakhat aming Itra Israel mi Joabanu Zerui Laizon Nahasi fanu Abigeli Paul tu fapa ania tin Israel mi tele Absalom chuan Gilid Rama tanmun an vakhwara tin heti hinia Davidan Mahanaim athlen chuan Amona thla Araba khuami Nahasa fapa Sobiate Lodebar khuami Amiela fapa Makirate Rogelim khua Gilid mi Barzilaya te chuan mipui te chu thalera chuan an ril tramin an chawin an tui hal to emani an tia wanga khumte mai hunte hlumbel te bu te barli te changphut te vai te be te dailua te bekan ro te khoizu te bong nu te khal te beram le bong nu te khal ui te Davida le atne nami omte eiturin anron kenga Samuel le khabu panena bungsom pariatna Absaloma tloma tha ani tin Davida chuan atne nami omte chu achiara sipai sang chunga hotu te zachunga hotu te asiama tin Davida chuan mi te chu atir chuaka mun thuma thena mun khachu Joaban ahova tin mun thuma thena mun khachu Joaba unaupa Zerui fapa Abisayan ahova tin mun thuma thena mun khachu Gitmi Itayan ahova tin lalchuan mipui hnena keima nge po in hnena kakalve nge yang athia nima sela mipui te chuan kalve love keini ho hi chu tlan bo ta po nila poi antilawanga tin achan velai po hi wathimaila poi anti heklowang nang chu keini ho sing tlukin ilusia
chu wangin khopuya tanga min tran pui tura in pe renga ilo om chu athazo kani antia tin lal chuan an hnena tha in ti anga piang chuan katiang atia chuti chuan lal chu kulkong kabula chuan adinga tin mipui zong zong chu zatel tel le sang tel telin an chuak ta zut maya tin lal chuan Joaba le Abisaya le Itaya chu keima wangin tlangwal Absalom chu dim takin vatiang cheu tin thu apea mipui zong zong in Absalom chung chang thuwa lalin sipai ho tu te zong zong thu apek lai chu an ria a chudi chuan mipui te chu Israel mi te do turin in do na mun lama chuan an kalta a tin anin do na chu Ephraim ramngo ania tin chuta chuan Davida mi te ma chuan Israel mi te chu an tlom ta a tin chuta chuan chu mini chuan mi sing ni zet an thata anin do na chuan chu milai ramzong zong chu a huam vek mai sia chu mini chuan khandai ai main ramngoin alem nem zo kani tin Absalom chuan Davida mi te chu abatok ta thuta Absalom chu asabeng tung chunga achuanga asabeng tung chu sasot hingzar buktak noya aluta Absaloma lu chu sasot hinga chuan atang ta a leisilo van silovin awai tareng maya tin sabeng tung chu atlan ta zela tin tuwe mo hian huwa Joaba rila ngaite sasot hinga Absaloma in khai reng ka mu atia tin Joaba chuan a hril tu nena chuan ngaite chu i musia engatinge iti hluma leya iti tlak ngal lo chutiang chuan ti la chu tangkaro som le kong hren kapitur chea atia tin chu mi chuan Joaba nena tangkaro sang po mudon maila lalfa pachunga ka kut ka thlak lo rengang kan beng hriat ngeya lalin nangle Abisaya le Itaya nena tlangwal Absalom chu tu main khoi hlek su se tin thu apesi chewa harinom lo takin lo that taringot maila lallaka chuan engma thup thei aniom silova nang chu in thiar filim le mai om sia atia chuti chuan Joaba chuan hetiang chuan ikianga kom reng thei top lo mai atia fei pathum makenga sasot hingzinga dama lolom Absalom thin nun taka chuan a chuna tin Joaba ral thuam keng tu tlangwal som chuan an ron huala Absalom chu an chuna an thatta a tin Joaba chuan totoro ta hama Israel ho tu mi puite chu an lo kirta Joaba chuan mi puite chu adang tatlat maya tin Absalom ruang chu an la ngoa khuar khurum thuk taka chuan an paya achunga chuan lung an tiang khom thura tin Israel mi zong te chu mani puan in thewa an tlan hota Absalom chuan adam lain lal ruama lung tian halo tiang to diama kaming dailo na turin fapa po kanei silova atia chu mi lung tian minga chuan ama ming aputira tun thlengin Absaloma riat rengna ti ani Absaloma thi thu Davidan hril chudi chuan Zadoka fapa Ahimaaza chuan kavatla nanga lalpan a melma phuba alak sakdan chanchin hi lalchu kavahrilange atia tin Joaba chuan annena voina zong chanchin chu vala hril su ni danga la hril zo kangche lalfapa chu athi ta ka wangin voina zong chanchin engma varhil suang che atia ti chuan Joaba chuan kusmi nena kalla ithil mu varhil role atia tin kusmi chuan Joaba chu kunin chibai abuka atlanta a chude chuan Zadoka fapa Ahimaaza chuan Joaba nena eng poni sela kusmi kha ka tange atile a tin Joaba chuan
ka fapa chanchin hrilman I mudon silova enga nge itlana atia nima sela ani chuan eng po ni sela katla nange atia tin ani chuan hnena tlan mai ro le atia chudi chuan ahima za chu phaizol lam kong atlana kusmi chu atlan pela ti chuan Davida chu kulkong ka chhongin ka ra chuan lo thua tin ral veng tu chu kulkong ka pon ta jok chung lama chuan a chowa a han hoivel ruaya tin ngaite mi pakhat ama chawin alo tlana tin ral veng tu chu awa lal chu rila tin ral veng tu chuan mi pakhat mai ani chuan chanchin ron soitur anei aniang atia tin a local thuaya alo hnai ta tela tin ral veng tu chuan midang lo tlan a mulea tin ral veng tu chuan kong khar veng tu awa ngaite midang ama chawin alo tlan le atia tin lal chuan ani po chuan chanchin aron thlen ve don ani chu atia tin ral veng tu chuan apma sazo ka tlan dan chu zado ka fapa ahima za tlan dan ang hlein ka hria atia tin lal chuan ani chu mi thatak kania chanchin tharon thlen don niang atia ahima za chuan awa lal hnena a fel veke atia tin ahmai leisin lalma chuan chibai bukin akuna lalpa kapu beituma kuthak tumtu te dangchattu lalpai pathian chu fakin nomro se atia tin lal chuan tlangwal Absalom chu adamalom mo atia tin ahima za chuan achanga Joaban lal chia hlo kei I chia hlo nge hi mitir chualain an buai mur ka hmuwa nima sela inge ni tiero chu ka hrelo atia tin lal chuan kasira hian loading riro atia tin asira aloadinga tin ngaite kusmi chu alo thlenga tin kusmi chuan lalpa kaputan chanchin karon thlene ichunga hel ho zong phuba chu voina hian lalpan alak sakta chiani atia tin lal chuan kusmi nena chuan tlangwal Absalom chu adamalom mo atia tin kusmi chuan achanga lalpa kapu melma tele ichiat na zong tu te zong chu tlangwal ang chuan om vekro se atia chudi chuan lal chu amangang ta hle maya kulkong ka chunga pindana chuan achawa atrapa tin achhopa chuan o kafapa Absalom kafapa Absalom I aya han thite zokila o Absalom kafapa atia Samuel le khabu pahnina bungsom pakwana Joaban Davida zil chudi chuan Joaba chu an hrila ngaite lal chuan Absalom chu tra asune antia ti chuan chu minia an ne na chu mi zong tan sun na alo ni ta zoka lal chu afapa awang chuan alungai em mai anti chu mini chuan mipui te chuan an lo hreta sia tin mipui te chu indona mi an tlan bo an zawanga aru ka an kalbo angin chu mini chuan arukin khopuya an luta tin lal chuan amaya hupa o kafapa Absalom kafapa tin lal chu atrap homa tin Joaba chu ina lal nena chuan luta inun nate ifapa tele ifanu te nun nale inupui tele imei te nunna chanhim tu de chu voina hian zak takin isiam takhi nangma hotu de chu imangaya nangma mangai tu te I huatlat maya hian ho tu tele sipai te chu itan engma nilo angin voina hian itilang ta Absalom chu damsela keini zong hi voina hian thitavek zok nila chu ilom zong tak niomin voina hian ka hriani chu wangin thola chuakla
imi te tilung oi zong takin thu soiro I chua lo chuan lalpa chalin chia ka chamani mi pakhat ma zanina hian I hnena anom lawang tin chui tan I tlei rola ta tun thlenga I chunga thil thalo lo thleng zong ai ma in a thalo zokang atia chudi chuan lal chu thowa kul kongka chuan a thuwa ngai teu lal chu kul kongka chuan a thuwe tin mipui zong chu an hrila ti chuan mipui zong chu lalma chuan an vakal ta a Jerusalem Davida kir Israel howero chu mani puanin thewa an tlan hota lal chuan kan melma te kudata min chan chuaka Philistia mi te kudata min chan dam ta tin tuna hian he ramatang hian Absalom chu atlan chua sana tin Absaloma kan lalata na riak kan thia chu indo na thita sia enga tinge lal chu kam khat ma ko kir zai in relo tin Israel mi te zong chu anin nial tamur murmaya chudi chuan lal Davida chuan pui thiam zadokale abia thara hena chuan Juda upa te hena chuan enga tinge lal chu in lama ruai kir thua azoi oi bera intran Israel mi ten lal ruai kir thu an soi chu lal hnen a thleng to sia ko nau tin nia ka thisen zompui in sia enga tinge ni azoi oi bera intran chu ni ngai le tin seiro tin amasa hena ka thisen zompui ni lom ni Joaba aya kapma sipai te ho tuwa ka siam lo chuan pathianin ati tin mitimai sela chu aina sa poin atie vatiro tin mi atira chudi chuan juda mi te zong ril ru chu mi pakhat ril ru ang main ati thleta duala ti chuan lal hnena imi te zong nen khan lo hole ro ti turin mi antira chudi chuan lal chu holea Jordan avathlenga tin Juda te chu lal lo muaka lal chu Jordan lo hruai kai turin Gilgala an kala tin Bahurim khoa mi Benjamin mi Gerafapa Shimea chu manmo takin lal Davida muak turin Juda ho terwalin achuak vea tin atnena Benjamin mi sang nen sola chung te chia lo ziba afapa som le pangale achia lo somni nen antel vea tin lalmit muwa chuan Jordan an kan moka tin lal chung te ruai kainan le tha atianga pianga atia tan long an kalpuya tin Jordan lui a han kai chuan Gerafapa Shimea chu lal ma chuan abok khupa tin lal hnena chuan kapu chuan kholo na neya miruat lo ram sela lalpa kapuin Jerusalem ma chua sannia ichia loin diklo taka alo ti tak te chu hrereng hek su sela lal chuan haril ruwa pai su se ichia lo hian thil katisual ta ti kain ria chu wangin ngaite Josepha chung zong te zinga kapu lalpa chu muak tura voina hian alo chuk masaber kani nge sin atia nima sela zerui fapa abisaya chuan achanga lalpa riak thia chu an chia alo wangin Shimea hi ti hlum tur ani don lomni atia tin Davida chuan nangni zerui fapa te u nangni hian milo hriat sak tur enge om voina hian midau tu te in nilomni voina hian Israel zinga mi reng ti hlum turem ni voina hian Israel mi te chunga lal kani hi ka hrelovem ni atia tin lal chuan Shimea hna chuan ithi top lowang atia lal chuan hna chia achama Davidan Mephibosheth ha akhongai tin sola fapa Mephibosheth ha chu lal muak turin alo chuaka lal akal chuani atanga ral muanga alo hole ni thleng chuan ake te chu achei lova akhabe mul achep rual lova apuan tepo asu heklo
tin heti hinia lal muak tura Jerusalema akal chu lalina nena Mephiboset enga tinge ka nena ikal velo atia tin ani chuan a changa olalpa kapu ka chia hloin mi bumani I chia hlo chuan lal nena kal tura ka chuan nan sabing tung ka thua mange atia I chia hlo hi ake abai sia tin lalpa kapu nena chuan I chia hlo hi a heka nima sela lalpa kapu chu pathian vantir ko ang ania chu wangin tha itiang angin tiang che kapa chung te zong zong chu lalpa kapu ma chuan ti hlum vek om an ni nge ya ma se I chia hlo hi I chokil pui te zinga I tel tira chu wangin lal nena chuan thil dang phut ngam om kalani chawem ni atia tin lal chuan a nena I chung chang thu hi enga nge I soile thin nangle ziba chuan ram chuin semro kati atia tin Mephiboset ha chuan lal nena ama in nei vek ro se lalpa kapu chu ama ina aral muangin alo thleng ta sia atia Davidan Barzilaya akhongai tin Gilead mi Barzilaya chu Rogeli matangin alo chuka lal chu Jordana hruai kai turin anena Jordan akai ve a Barzilaya chu upatak ania kumsomriat mi zet ania mahanai ma lal om chung khan ei turte alo tuma minei nung tak ania tin lal chuan Barzilaya nena chuan ka nena kai vela ka nena Jerusalema ka chomang che atia tin Barzilaya chuan lal nena engchen ladam tur nge kania Jerusalema lal nena ka han chho vena tur chu tuna hian kumsomriat kania achia le tha po thlei thei em kani I chia hlo hian ka thil eile in te hi atuile tuilo po ka hre thei to emni mipale meiche ho la sakri po ka hre thei to emni chu wangin I chia hlo hi enga tan nge lalpa ka pu tan phurit kani mayang I chia hlo hian lal nena Jordan ral kai ve chau ka tumani enga nge lal chuan chutianga thatman mirul ve thung kherang khongai takin I chia hlo hi mi ho tir le mai la kanu le ka pa thlanomna keimani khwa nge ya ka thiange amairo chu ente I chia hlo chim hama hi lalpa kapu nena kai sela achunga tha iti anga piangin tiang che atia tin lal chuan changa chim hama chu ka nena akal ve anga tha itiang zelin achunga katiang tin thil eng po midila piang chu kati sak zelang che atia tin mipui zong zong te chu Jordan ralan kaya tin lal chuan Barzilaya chu fopa malla soma tin ama mun lama hole ta chudi chuan lal chu Gilgala akaya chim hama chu nena chuan kai vea tin Jordan mi zong zong chuan lal chu an hruai ta Israel mi po achan ve an tela Davida chung changa Juda tile Israel te anin nial tin ngai te Israel mi zong zong chu lal nena an lokala lal nena chuan enga tinge ka unau Juda mi de hian an chan bik chia lal le achung tele Davida mi zong zong te po Jordan rala an hruai tel vek mai an tia tin Juda mi zong zong te chuan Israel mi te chu an changa lal chu kan lam nayan ya wangani enga tinge hemi thua hian it hin rim mai lal nei ringa omem kan ni telul thilpek engi mote po min neyem ni antia tin Israel mi de chuan Juda mi de chu an changa lala hian chan som kan neya chu wangin Davida hian nang ni a in chan vo kan nga zo sin enga tinge min ngai nep mai lal huai kir thu hi arot masatu kan nilom ni kha antia chudi chuan Juda mi te thu chu Israel mi te thu wai chuan arum ta zoka Samuel ale khabu pahne na
bung som ni na Seba a hel tin chuta chuan Benjamin mi Bikria fapa a ming Seba Beliala mi pakhat alo khera totoro tahama Davida hian chanvo kan nei lova Jesiah fapa a hian ro lua tur kan nei heklo o Israel mi teu in puan in lam thewa horo atia chudi chuan Israel mi zong in Davida an zui chu an let sana Bikria fapa Seba chun zui ta Juda mi te ro chuan Jordan atangin Jerusalem thlengin an lal chu an vuan tatlata chudi chuan Davida chuan Jerusalema a in chu thlenga tin lal chuan mei chesom a meite in nga ka ta na da te chu ruaya a khunga anei tur atuma nema sela an hena alut lova ti chuan an thi ni thlenga khunga omin mei thain anom ta a chudi chuan lal chuan amasa hena nithum chungin judami te miko khom sakla tin nangma po lom veng che atia chudi chuan amasa chu judami te ko khom turin akalta a amairo chu ahun ruat sak a in avathang reita a ti chuan Davidan Abisaya hena chuan Bikria fapa Seba hian Absalom ai main kan poi a khoi don alom le ipu mi te hruaila ro khai chutilo chuan khokul neya te alut mananga kan mu phak lova kan chua mai dange atia ti chuan Joaba hote Keret mi te Pelet mi tele an mi chak zong te chuan ama anzui chuak ta a Jerusalem atang chuan Bikria fapa Seba tur chuan an chuak ta a Gibeon na lungpui omna an vathlen chuan Amasa chuan an ma ni chu alo muaka tin Joaba chuan indo na thuam no a in bela tin achunga chuan khandai apai chopin kong hren apaya tin akal zongin adok chuaka tin Joaba chuan Amasa hena chuan unau pa ithari alomo atia tin Joaba chuan Amasa chu fo tumin akhabe mul chu akut ding lamin achela nima sela Amasa chuan Joaban khandai aken chu angai saklova chuti chuan apuma chuan avita aril te chu ati thanuai maya avit non le talova ti chuan athita a ti chuan Joaba le unau pa Abisaya chuan Bikria fapa Seba chu anum ta a tin akianga Joaba hote zinga tlangwal pakhat chu adinga Joaba lamatang le Davida lamatang apiang chuan Joaba zuizel rose atia tin Amasa chu lamlian lai taka athin alo bual nuai maya tin chu mi chuan mi zong ding renga amu chuan Amasa ruang chu lamlian ata phul lama sonin puanin akhua akianga lo kalapiang anding zel amu wangin tin lamlian ata da sonani nu chuan Bikria fapa Seba turin mi zongin Joaba chun zuita a Seba chuan Abel thleng le Betmaka thlengin Israel nam tin chu atlo veka ber mi te po atloa ti chuan mi te chu an pung khoma ama an zui ve ta a Betmaka chuan an ron huala tin khorula lei an tiang ponga kulrula chuan an dinga tin Joaba hna mi zong te chuan tichim turin kul chu an chubur bura chuti chuan mei chefing pakhat khua atang chuan alo awa khai Joaba hna local nairo I hna thu kalo soitiang ati han tero khai atia tin a hna chuan avakal naya tin mei chia chuan Joaba niem atia nie atia achanga chuti chuan a hna iboi nu thu soi hi ngai thlate atia tin ani chuan a changa ka ngai thla e atia chuti chuan man lai chuan Abel khuwa hian anin ron photang an ti thina chutiang chuan thu an ti top thin ke hi Israel zinga inrem du le
rin ompo lami kania nang po Israel khua akhobul pui hi ti chiat itum mani hi lalparo chu enga nge ti mang itum tin soya tin Joaba chuna changa chutiang ani ozong love ti mangemo ti chiatemo katum lo renge chutiang lam thu chu ni love Ephraim tlang ramami bikria fapa aming seba chuan lal daudalin Davida ngei daudalin akut aleka ama chu min pe mai ula khua chu kachua san mayange atia tin meichia chuan Joaba hena ngai te alu chu kula kan ron pai liam sakang che atia chudi chuan meichia chu afin na thoin mipui zong te zinga chuan akala bikria fapa seba lu chu antana Joaba hnen lama chuan an the chuaka tin to rot ahama mani puanin lam thewa khua ta chu andar ta a tin Joaba chu Jerusalema lal nena chuan a hole ta a Davida nuai ho tu te Joaba chu Israel sipai zong ho tu ania Jehoiada fapa Benaya chu Keret mi le Pelet mi de ho tu ania Adorama chu nathokaroi lui te ho tu ania Ahiluda fapa Jehoshaphat chu chanchin jiak tu ania Seva chu lekhajiak tu ania Zadok le Abiathar chu puithiam ania tin Jair mi ira po chu Davida puithiam ani athu thiang hlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakro se amen